Tih tur fahra te te siama pawn chhuah loh tur a ni. Chaltlang chhuahsan phalna lehkha pawh ho te te ah lak chhen tawh loh tur a ni. Thenkhat fimkhur em em in an inkalh a, thenkhat inthlah dah te in awm leh thin a. Mihring kan nia pawn chhuah intih thawven chu kan chak vek. Mahse tun hunah hian he kan sawi mek Corona Virus, Covid 19 hi a hlauhawm a, mihringte cho rual a nih loh avangin in lamah fimkhur takin ṭan kan khawh ve dawn lo vem ni tiin vengchhung mipuite thinlung takin Kan insawm nawn leh a ni. Khawngaih takin, khawngaih takin ka ngen a che u. Thuawi takin in lamah i awm ang u khai. Thil ho te te ah pawn kan chhuak a, tiang tur a ni lo. Curfew a ni tih leh lockdown sorkarin a la kalpui a ni tih hre reng chunga in la lulin thuawi lo Pawn chhuak in la tam hle a, kuhva lei tur mai mai te, zial lei tur mai mai te khan pawn i lo chhuak ang e. Kuhva leh sikret avanga he natna hi i kai a nih vaih chuan a pawi dawn em mai. Khawngaih takin vengchhung mipuite hrehawm ti hle tawh mah ila. I naihawm hram hram ang u. A tawp thleng atang peih apiang a ni. Kan din chan dawn i. Kar hmasa lama thuawi taka in a awm pawh kha a la tawk lo va. Sorkarin pawn chhuah loh tur a tih hun chhung hi chu insang marila i naihawm hram hram ang u tiin hmangaihna awka nen Vengchhung mipuite kan insawm leh a ni e. Vengchhung mipuite fimkhur a hnekin kan inthlah dah tul tul mai. Engang mi zia nge kan phut insiam that kan ngai a ni. Coronavirus a hlauhawm tual tual a, a ni telin an inthlah pung hnem tulh tulh a, Mizoram mipuite fimkhur a hnekin kan inthlah dah tulh tulh mai. Engang mi zia nge kan phut inngaihtuah chian kan ngai a ni. Mihring siam that nan khawdur a ngai dawn ta em ni? Ho! In lamah i awm tlang ang u.